Oven hian car engine oil thak dan kan en ho do na chuan khulai khu engine oil en na nia dum lo en na te pawh anianga an en chhin la ti khuan dum to deuh hlek a khu kan thlak dawn ni chuan engine oil thak tura kan mamo thil dang om te lo en le chin tai la chuan ku engine oil filter ania ku kan mamo chuan ku oil filter wrench ni ta ku a her thon khumi oil filter her thon na tur khu nia a her dan lo en ku ti her tur khu ni ku her dan ania chuanin ku ikhwan da phatila chuan ku engine oil chu ni ta ni chuan a chung lam chuan ti turam khri lawa hnuai lam hanen thale tai la chuan ku a hnuai lam chu alo ni le ta ku lai kwan netball ama ku engine oil hui kan pai chuan a tur kan ta ko lai ku terang khwanin kan pai chuak don ni ku net range kwan kan her thona nga alo ani la ti kwan kan her thona nga chuan ti kwan kan do nga range kan her thol to nu hati kwan kut kwan kan her mai to nga ti kwan kan her thona nga engine oil kha aron luang chuak don ni ti kwan aron luang chuak ta ku kan hak char saranga farkang thengraken kan hak don ni ku ti kwan lo luang chuak char sar mai ku farkang thleng kan hak anga chuanin kan chin le don tikhian oil chu lo farkang le taranga chuan kan thil do khen kan la sananga chuan china kan nat bol her thon kha kan huwa lenga noran kan hmang lenga chuan khi thatakin kan tai don ni ranchin tikhian china kan her thon na kan her lenga thatakin kan tai don ni hnuai lama kan ti tu chu khan kan lo zo le tereng mai chuan a chung lam han en le chin tai la khi a hon om na ni khi kan thlon dei na khi a chan chu oil filter han her thlon le han huwa vel han ban zung ol sam nan khan khi kan thlon dei don ni chuan khu hnuai chhung khu han en le tai la khu lai ka ko khu oil filter chu ni ta khu kan her thlon don ni ti khan kan her thlon le ta chuanin kha atharin kan thleng don ni atharin kan thak thlenga khu tha chu ni ta khu kan hong anga
chuan tikhuan ku tikhuan lo in sil thlap mai ku kulai ku kan hong a chhunga khuanin engine oil khu kan lei lut le phot dan tikhuan kan lei lut a ku han sem dar velila tikhuan han noi virila chhunga khuan han sem rual velila tikhuan in sem rual vel se tikhuan ni china kan her thon nang ai khan tikhuan kan her lut le mai nga kulai her vel khu her thon le avwa her lu le hi tlema har sa deuh hlek lai chu ni mai a til dang chu har sa to lawa kumi kan thiam to khu chuanin engine oil thak chu kan thiam ta mai chuan khulai khulo en le tai la khulai khuan khulai kwa ku engine oil kan thun tur ber khan ta khumi mang khwanin ka khan siang ta mai la chuan tikhuanin engine oil kha tikhuan kan chhung lu danga engine oil ku liter thum bur ania ku a zo lo hretin liter ni le a chan ve ang vel kan thun don ani tikhan kan thun zo le ta thil har salu tu kan ni lawa han ti ve chinula tikhanin hu an china ha thil har sal tu kan lawa osamte in workshop pan boy ngai lawin sum safe na ni boxi in tikhanin osamte in engine oil chu kan thak the mai don ani chon tilai kholo en le lokela ku engine oil en na ne lo en chin la khu tikhuan film takak mai khu chin dum deuh kha ne ku al hrangai lo pokhan lo hreila engine oil that lo en na kha ne ti kha kan sai le ni